Tunah chuan hei a screen a kan hmuh ang hianin ih Pu HC Sanglura Mizo zai thiam lutuk tak mai teuh lo mai tih a sak atang a hria te kan awm ang a ih tlem a upa deuh hlek te leh upa over lem lo te pawn teuh lo mai tih sak hma te pawn kan hria ang a zaithiam ka ti a ni a bak chu ih ka sawi tam lo ang chuanin Pu Sanglura hla kan sawi hma in hei zawhna neuh neuh ka dawng a a hming in ih hei hi han sawi fiah ka duh a ka ti a chu chu ka channel hming hi ih Theifei Hmung tih a nia Theifei Hmung hi Mizo hianin thei a kan neih tui lutuk mai a ni a chu chu ih naupang lampang pawh hi ni chuang lo a puitling te pawn hre lo tak tak hi kan awm a chu chu ka rawn phuah chhan a ka ka rawn neih chhan channel hminga ka rawn siam chhan pawh a nia ih kum engzat nge liam tawh ka hre lem lo a chutah chuanin international cricket world cup a awm a ni international cricket world cup hi mizo chuanin world cup a nih nangin en te kan tam a ih sport hi ngainat zawng a inang lem lo a keipawh hian ka en tho a world cup a nih nangin chutah chuanin faknaah hian lichi an rawn fak a ni. Lichi hi vai ho hianin fakna hi an thiam thei khawp mai a, kha lichi kha ih cricket khelh thiamna tih a tiang zawnga rawn fak khanin an rawn fak ta a, chuanin ads a rawn tam khawp mai a khatah khanin chutah chuanin lichi chu ka va inchak e ka ti a kei phei chuan lichi tih kha eng nge ka hre lo ber a, amaherawhchu Mizoramah Aizawl ah ngei hianin kan awmna hmunah ngei hian lichi chu company in ih sumdawnna atan a rawn la lut ta a. Tah chuan kan in a, ehe a taste chu thei fei hmung atanga siam a ni ka ti ta a ni. Chu chu thei fei hmung an tih hianin ih mi pawh hianin ih eng nge thei fei hmung chu tih hi kan tam khawp mai. Hre tam tak kan awm ang a, hre lo tam tak pawh kan awm ang a, chu chu kan Mizo ih keipawn thil tam tak hriat loh ka nei a, ih chu chu a ni mai a. Ih a then chuanin thei thei fei hmung tih chu eng nge ah ih a sei lutuk a. Theipui te tih la, sunhlu te tih la te min ti a, khatiang lampanga tawi tak tak a tih kha chu eng nge ka ngaihtuah lem lo ka rilru ah chuanin kan Mizo tawngah pawh he thei hi kan nei tho a, a hming original kan nei chuvang chuanin thei fei hmung tih hi thlak ka tum tawh lo ang, ih a hrelo an awm anih chuanin ih a hretu zawk anih vangin ih ka hrilh zel ang tih khanin chu chu ka channel hming ka rawn sawi fiah anih chu engpawh ni sela thei fei hmung. tiin ti hianin kan dah leh chu chu ka rawn sawi fiah zawk a nih chu chuanin kan topic ah kan lut nghal ang hei Pu Si Sanglura hi HC Sanglura hi ih zaithiam an ih zaithiam over ka ti mai kei chu a aw hi tha a ngaihthlak nuam ka tia tun thleng hian ka la ngaithla a ih fuh chiang lo maw hla kha ih a phuahna hi a rei tawh ang ka tia chu chu hei hemi video hi ka la en lem lo a chu chu a sawi tang tenin eng nge ni. A riak ngai lai tur te kan riak ang a chuanin ih a sawi tangin a tla chawpin kan riak riak kan tum dawn a ni aw. Awle, vawiinah thirtute tunlai hla lar tak mai Pu Chiang Lo Maw Icon a Jail a Rosanga tui deuhin a sak hi a phuahtu ah hian inhnialna neuh neuh a awm a hei social media te pawh a chak tawh si a. A phuahtu ah Tommy a phuah maw ti tlat te kan awm a, helai hi rawn sawi fiah deuh a ngaiin ka hria a, an rawn sawi fiah ve dawn ni. Helai hi Sangkha Zakua 87 Class eight ka zir kuma ka hla phuah a ni a, ka phuah Riat hmasak sarih. ber pawh a ni a hla ah hian. Tichuan helai hi Sanghnih leh. Chu kan hria maw? Sangkha Zakua 87 kum a phuah a nia. Pawl riat a zir a nih chu, chu chu kan chhinchhiah dawn nia, khawi hmunah pawh kan lo kan lo sawi nih pawhin chutiang chuanin a dik taka hriat tur a nih chu. Pathum nge pali ka chiang ta lo a kum chiah kha Parpul Cassette Dawr, Aizawl Bar Bazar a mi te khuan keimah hla phuah hmang hian collection min produce sak a, chumi a Tommy-a ka sak tir chu a ni a, Tommy-a khan video te a han siam a, a rawn larpui viau a, lawmawm khawp mai a. Tichuan hun te kal zel a, Idol thlan hnunun berah te khan Deborah-i khan Tumleimi khan an rawn sa a, mi khan mi duh kha a rawn hlawh leh viau a, lawmawm khawp mai a. Tichuan hei tun kum 2024 ah Icon an han thlang leh a, chutah chuan Jela Rosanga. Tuidamin an rawn sa a, a larpui khawp mai a, hei a lawmawm hle mai a. Chutih mek lai chuan a phuahtu hi Duaiin inhnialna tamin i mipui ten kan chiang lo deuh hlek a, a phuahtu ah hian. A satu Tommy a phuah maw hi an ti mai thin a, tin YouTuber tam tak ten Tommy a phuah ang deuh tho ten an channel ah te an rawn chhuah a, an rawn hmu phei deuh chawt chawt zel mai a. Chulai ka sawi duh taka chu Pu Si Pu HC Sanglura hianin ih a sawi dik khawp mai ih hla hi a satu in a phuah hi mi tam tak awm mah se a satu phuah loh hi a satu in a phuah ni lem loh hi hla engemaw zat a awm a chutah chuanin Tomian fuh chiang lo maw tih a rawn sak te pawh hi tunah hianin ih Jalal Rosanga a rawn sa lar a fuh chiang lo maw a hla thupui fuh chiang lo maw an ti vek mai a ni kei ngei pawh ka bang lo ang ka ring amaherawhchu chuta kan sawi duh leh tlem a chu. He hla thu hi a hla thupui hi Suihlunga dum tih niin ka hria Suihlunga dum tih niin ka hria chu chu fuh chiang lo maw tih hi a thu ah khanin eng nge a rawn hit em avangin leh a rawn remchan em avangin khami kha fuh chiang lo maw tiin kan kalpui deuh vek a a hla thupui hi Suihlunga Suihlunga dum tih niin ka hria chu chu ka rawn sawi leh hnahnawh zawk a nih chu chuanin ih kan Mizo ina kan chin thar tur. Ka duh chu hla a satu in tu pawn lo sa se a lo sa hit viau pawh a ni thei a, a lo sa hit a nih pawn in a nih chuan tiin tawngkam kan hmang teh ang, a lo sa hit a nih chuan in tu phuah nge tih hi ih google ah pawh in youtube ah pawh zawng thin ila kan chuta kan hmu lo a nih chuan in a phuahtu hi tu nge a nih tih hi ngaihven chak ila chu chu chutiang ang chuan in kalpui thin ila tha ang. Mi in chu chumi chumi kha mi phuah chu a ni lawm ni an ti a, a ni lawm ni tiin kan kal vek zel a, khatiang tur kha a niin ka hre lem lo kei pawh. Tuna Pu HC Sanglura rawn sawi kha a dik khawp mai, chu chu ka support a ni. Hei hi chu kan ngaihtuah chian deuh a ngai a, composer te hi ngun i ngaih pawimawh hlawh ve deuh hlek ila, kan hlasak te hi eng pawh ni se a phuahtu ten kan phal lo ni lovin. Hla kan sak tur te hi tu phuah nge tih hi ngun takin chhui chiang thin ila, a phuahtu dik tak hi hre thin ila tha khawp mai a. He hla te pawh Tommy a phuah atang deuh tlat ang deuh thaw a YouTube YouTuber ten an channel a i title a te hial an dah deuh te pawh kan lo hmu a, hei hi i tih loh tawp tur a ni a, chhui chian a a dik tak hi dah lan theih thin ni se a tha khawp mai. He hla hi viewer ten In lo hriat ve atan ka phuah a ni tih kha kan rawn sawi fiah ve a ni e, ka lawm e. Aw, kan hre tlang dawn a ni aw khami kha ih Pu HC Sanglura phuah a ni tih kha kan hria ang a, hei tunah kei phei chuanin a channel hi hei ka subscribe leh nghal a, a chhan chu hetiang kan hrang hlui te kan zaithiam te hi ih video ang te pawh ni ta sela thil pawimawh tak tak an rawn. post thin a ti mai ang video an rawn siam thin a chuvang chuanin ah hriat zauna tel theih nan tiin ka subscribe a ni a chuanin tuna fuh chiang lo maw tih kha sanghnih pathum sanghnih pali vel bawr ah ih a rawn tih niin ka hria a tia ka hriatna kha rei ve tawh viau a a nih na chuanin chu chu a video hi ka play hran dawn lo a chhan chu copyright te ka nei leng tih ka hlau a chuvang chuanin khimi khi Pu Tomian a rawn sak chu a ni ta a. Hei hetlai a hla thu ah pawh hian fuh chiang lo maw tih hian lar a, amaherawh chu a hla thupui hi Suihlunga dum a ti daih a ni. Tah hianin Suihlunga dum Tommy Pachuau tih a ni ta a, Richard a tih mai ang aw khi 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 mi upload khi rawn nia, a upload pawh hi hei kum 12 chuang a liam daih tawh a ni hi, a rei tawh hrim hrim tih hriat a, eng eng pawh ni sela kha kha ih khan han sawi thei ni sela chuanin Jela Rosangana a rawn sak hnuah hianin a rawn sak hnuah lar a chuanin. Jela Rosanga hi Tlungvel khuaah Thingsulthliah leh Khumtung khua inkar Tlungvelah a kalna en lawk ang aw. Jela Rosanga nghak a engti maw inti ngei lo awm vel keimah hian depression nei ang mai khan ka awm he lei han nula ni tiki insuk lai pawh. Aw kalsan ngam a nia a spin hman lova hei i veng dang atangin rawn chhuk thla ta nih chu. Helai mi i mawi te in nia pa thah rual pawh in lo nghak bawk a. Engti a lo thlen vel e engtia han tih vel ngei tum. Ka tlan thla nghal dawn. I chuk ngem? Ka chuk palh ang ngei te. Ka chuk dawn. Kan duh hlawm a ni. Ti tawh mai ang aw, a bak chu sawi zan lo mai ang. Umm an bawr luai luai mai ni hi lungvel khua a kal a. A kal pawh kal thei dawn mi an bawr nasa lutuk a. A nuih za thlak hle mai an bawr nasa lutuk a. Ai Khu chiang te nge nge. Awle khami zawng kha kan video en leh thei ni sela video leh pekah inhmuh leh kan tum leh theuh dawn a ni aw.